Nitin Lalpa nena lendunna 2022, October ni 24, Mathai bunga chang 11 leh 12. Miin keimah avanga an hau cheu a, an tih duhdah cheu a, dawt a sual tinreng a an hek hunah che u, in eng a la thawl ang. Lawm ulangin nasa takin hlim rawh u. Vanah in lawm an awm hnem si a, chutiang ang bawkin in hmaa zawl nei awm te pawh an tih duhdah thin kha. Kohhrana lawman eng emaw sim te hi mi thenkhat chuan kan sawisel thin. Lawman siam kan uar lutuk tih thu te hi kan sawi kan sawi thin. A tlangpuiin hetianga sawisel thin te hi lawman dawng ve ngai lem lo kan ni duh tlangpui. Lawman hi Lalpa kan Pathian hian a lo uar em em mai a, chuvangin kohhran tan a ni emaw Tisa thil pawh ni se, lawmman dawngtlaka mi an awm phawt hi chuan lawmman inpek hi a sualna a awm lo tih kan hriat a pawimawh khawp mai. Mi inkohhran tana thil tha an tih avang emaw, Krista tana an thil pek avanga lawmman an dawng a nih chuan inlawmpui thiam hi a finthlak a ni. Tin, Lal Isua chuan amah avanga hau kan nih te, Tih duhdah leh dawt a sual tinreng a hek kan nih pawhin lawmman pek kan nih tur thu hi a lo sawi daih tawh a ni. Lalpa Isuana thu malsawm rawh se.